hian nei paripanen mamit penga kan oma tumchingi chungchanga mamit kan kaldona taxi mamit penga tanghen taxi kan hmangdona tlau picture nei tu zomuana kan thian pa teina chawk nei dona nin minlo mi khwal dona kan lom hle maya chuan dar som pakhat le chan ve kan ti tur te kan tianga chawhnulam ah te jang kan ho thale thei tura kan ngaia change paripa motor te chuang nuam em nuam mo motor chuang nuama hei mamit penga dian two wheeler taxi kan kawa kan ngak dona motor pa ngai chon ka pai to lo ka luak chau vak khamaya chau lut to ka dian paripanen voin chu kan chetla vel don ani kanin zui vel don ni ron thai angin ngaron tilang zelang ole hei voin chu paripanen tumchingi thila sayang khan mamit kan kala an lo fel khop maya paripa komna hun te po kan ron nayanga hei thian pa zo muana he thaina lo thua tlau picture nei tu in hriat dan tu chon hri lo te poin lo omanga khan min lo mi khola kan lom khop maya zingkara cho min ai tira chuan cho kan ai zo in ti hian kan zuk kal zo a i hing puite min lo hlui le kan lom khop mai chon ani hi phone number kan ron da thawanga hnuaya hian edit na hian ani hianin hei live me kaushan ang zong te tro apol ang zong te ka soithiam lo thina live ten an pek chwa sak thina khuang dewin an oma tlau picture hi chu wangin hei lai hi an logo miang hai hi chuan in lo dor ve vek anga hai ani lo khoina samai tu na po buai chung chungin kan ti buai ani kan lom hle mai lo dor ve ro hai press battery ang tele engum ni khom pui lian life pek du te entirnan material nei thalo emo nei tha deu te po professional ang deu tho professional anga va pe chuak du te tan pon ti tiang hai sport lampang te pokhin pe thaim kha volleyball football ti ang te angle sang mo tunlaya kan live train khat kan hu ang te chu tinge kan soyang angle khat top pa tiang ang nilo khan angle sang khatia ti ang te khan thaitan re thia tloma atlang puinin re te soyare mem za veng hen yang ai nang lo moว่าที่ตัวนี้สีขัดเต็มมันตาส่วนข้าวโพดน้ำกัลที่อันนี้สีที่เต็ม ko chunga sing khat le tlem ko pona chon sing hi te kai ta ma se life kha in nei te
po thai vek nga tero in nei te kha te ang live kher lo po video cover du te pon ama hi zir chuak khap ani boka he ta hian asai he ta zoki azir chuana mu thei mo mu thei tura kan nga ya ai te san te po thap a hai sang heng te enge Australia competition ani competition a lom mana don na te ni a hai a eng lo ama experience sanga to tin ka soile sam du chu kan in na ya video min cover sak du ni bokani ni hi kan long hle mai tlaw picture nei tu zo muana ani ya in lo doranga ama hi chuanin soyang khan live te video sang han cover sak te soi thiam du alawa mamo tu rom angin omani kha chuan a phone number kan dai nin lo bethin mai anga kaushan angte apol angte le mimal kan birthday min lo cover ti thleng te pon a thayang chu birthday te khate ang zong tu than mami district a chuan kan sei war ngani lo se a professional ber pol an ni an ni tlaw picture te chu englawa te po hianin ikut nu ve to mami vision lampanga te hian I thok thrin mami vision lama te po na thoka wangpui lama te po khan wangpui lunglen te po kha asut te po ve ani tro chuan ti hian a kal sang ta chu in lo se don nia ka thian pa ani min lo duat maya kan soi sak duan ni chu ma phei chu zaka mi zak zumania ole chuan hei zo mon te na pari pa ni gan lo ma thing pui kan in zo chia chuan in hei kan koma kan in kom ta CWC hawan lo fel khop mai tro min dua ta thing pui te po in ro te min lo te kan lom hle mai CWC chunga alom thu kan soi do chuan in kha pari pa kan film khur hle chungai do na ni tiro school kal chungchanga te po an kal thata engtin ye kan soyang thei pa to pa thanem kan ngai pui kha ngai do na ni no pang ta na him tak tur si in chuanin tum chingi bi ka hi remchang em maya in en kol chhauda na kha kha soi rem em mi zo tong hi mang thiam lu tok lo na chungin I thiam ang khan han soi ve sim te tong chi wang kha hei ha lo kala ni kha ma me ta tum chingi wang lo kala chong ka soyom za chu atet la ya in en kol dan chau eng tiang atangin nge in lo en kol ti de ka soya remem rem bak lo thiam bak lo mi nang ma soi thiam bak lo ai ta khi na kan buai na thin tro mi dang te pon min non zo thina zo tur pon ani hi duangin mi zo tonga mang thiam tok lawa a thlir tu mi pui te pon in lo hriat thiam sham manga ya chuanin tuna hian thian pa zo muana tlaw picture nei tu na china kan sei mo ate ina khan kan oma kan lom le ani ani hianin na satakin min lo pui boma ma mit khuwa hian mer hriat kalo nei em lawa ani kan hre chuak nol kan in nei video cover tu kha di boka u te thian pa ani kai ka thian pa ve ngau del mai u te thian pa I chu hian kan in nela ani zara hei din huni kan thing thaya cho te po kan ai te wani boksa te min lo me puya kan lo cha me po tuilu tu kan long hle mai pari pa nen tum chingi wangin ma mit kan kala thai ang te po kan ron la vlog zel tura ngayang ole hei sei to ang khan tum chingi angin ma mit kan kala thu soi du tlem kan nei ve hei ma mit kan kal chungchanga thian pa zo muana min lo pui bom na se mem maya kalo ma tlaw picture nei tu kan ti to ang khan ani chunga khan lom thu kan soi masale duatin kan soi le du pakhata chu ai tam takin case serious de u hlom de mo te in lo tiang ti kha ka hlawa chu ti lam chu ni lova khatia tripura a u te na anron lam anron shruaya kha anron shruai ta kha child protection lamte CWC lamte beng athenga anni chuanin an beng athenga report te an kha chuan an ti tur chiang sabal an hmalak na tur ani chu kai ni po enge tum chingi din munte engtin nge zel se tha ang ani hi ti te ngai tua soi how tur te le discuss how tur ten min ron som kha ani bera azong te social media phaulan chi ani lawanga chu lai chu mi puite thlir to mi puite
tum chingi lo ngai na der tu lo ngai na tu te in tam ve hle ti kan hria a chung ang chuan enge kan kalna din hmun enge kan kal chan te le tam tak phai chuanin enge thil hlom te om thaiam ti thleng khan in lo ngai tu don ni in kan hria a khatiang lam khan ni lo tum ching hi thadewin om se i school te kal tha se ti kha kan tum le an tum bera chuania chumi tu chuan kai ni pon thai pato pin kan bayanga hei pari pa te po counseling an han naya ani pon adik ate khop maya alom om CWC te amamit child welfare committee te malak na te child protection lam te pon ni vekang chu kan lom hle maya hetiang ani chuanin mizoram chunga hianin naupang te tan chan zo alo lian hle naupang te an lo him hle mai ti kha ril ruwa alo liana naupang te ti du dan le nek chep na om don lo hle in kan hria thinlung tak pon adan le du na te chu kan lo hreve nel nual to ma se kan lo la lu chil lawa tuna kan nau te wangin ti hian kan han lu chila thinlung takin kan lom tin ma mit mi pui tam tak te chunga te po kan lo ma min lo welcome tha tin a thok tu te pon ke ni chu thingtlang mi kan ne kan bang bo maya khoya nge kal tu den te ti tu nge tam tak kan selawa tin soyang khan helai kan thlen in soinon sekila zo muana an thian pa chunga po khan lom thu kan soi lo theilawa chuanin tum chingi tan bi homa om lam te ani lova tuna kan om kalpui da na hi ti kha khong in min lo hriat sak ula engtin nge thadewin om thai zelang ti te tum chingi hi kan laka puhing than te laka te hian him nge yem nuama ti nge yem ti te kha discuss soi ho na mai kha ani chuwangin that takin him takin kan hne na puhing than te hne na om renganga thai angin apoi lo chin tura chon video ate po an ron lang zel don ani ilaya kha kan soi le du boka thlir to mi puiten min lo mangaya min lo entry na kan loma chuwangin min lo en zel tur pon kan ngenin kan som tak me buk cheu ani